ole ngai thatu le thlir tu zong te chi bai vek ule du sak takin ka thu chiar te min comment sak thina ngai thak nom lo lai le adik lo lai te miron hril thina wangin ngai thatu te chunga lom thu ka soya ke pon thei top chua adik lo lai miron hril thin te siam tha a ma son chho zel karon tum don ani ole kan thu puya I lo lu don te ang Hồ Công Lầu ống, giặc tu, mát là nó chắc chuộc. Cùng, sáng khá quá xâm quá pariat, December thả hi anh ý à. Amma sa in kan thiền hâu hi. College kan kan lai tranga in kom hâu trăn lệ. In sẽ chầu về châu kan nị loma. Khó sang sangami kan nị thua bốc. Kan vá in panga kan nị về à. Kan tí arualin kan lim tlang ang reng phian zela thian in tong tur tak kan in tong khom alo ni don hi te kan tia eng emo soi pa chuan kan thut khom to chuan kan nui ho le dar thin hun alo kal zela college te chu kan han kal chuaka mani om na muala tul thokin kan om sang thua to a class kal ho to lo chuan in mu reng po har sa ve thin khop mai college kan zo atanga kum inga mozat ave nu chuan kan thian zinga pakhat zona chuan nupui anei don tareng maya chu in mu khom narem changa la in keini thian ho chuan in mu khom dan kan ngai tu ta a thian pasia manen chuan kan khuwa in nei deuh lek awang chuan in kalpo mai le thil in hril zung hi arem chang em a thian pasia manen chuan thian pa zona nupui nei na akal tur chuan kan in buat saita a thian pasia ma hian lir thei anei lawa kan om na atanga kalpa alampa mai thei ani awang chuan siama chuka scooter chuan ka phurta a zona te in nei na akal tur chuan kan chuak dun ve ta ani kan om na atang hian zona te om na hi alat em awangin chomadar som pakhat vela kan chuak chu zan dariat le chan ve vela kan thleng ta shama akong acheng chia in ahlaboka akal tham wang khop mai kan thleng chu thian pa zona po chuan min lo welcome tha hle maya kan thian dang te po chu in nei mang tur chuan an lo thleng ve to boka an ni chu anom na nai dewa wangin keini ai ngot chuan an thleng ma hle maya hun rei tak chung in muto lo thian za ho kan han in mu khom chu kan hlimin kan lom tlang hle maya chaupo a soi thei lo ani bere kan nei ang chu kan inin kan ei tlanga akha tokin kan nui le dar thina rei lo te nuwa chuan mutzai kan rel ve ta ani atuk jing khuwa alo war zana kan meng rei boka min lo kai thau chu mut kan kham lo tlang kher mai mut kham lo a soi thei der si lo zona te in nei mang tur chuan in puacha angai ta kan han intifai soka nula mel tha tak hovin mopa tur zona te nei na min han chei tak mai chu kan thiang uar ni ber hian kan hria chutia in nei kan man zo nu chuan hole ngai kan ni sia thian pasia manen chuan in nei boruak a thol deuh nu chuan kan zan chuata a khasik lai ania boruak a vot bok nen pe omlo viau ma se kan zan hota ani tluang taka kan kal chuan jing khowar vela thleng tur ang vel kan nia ti chuan kan thian pa zona le anu pui le kan thian dang tenen chuan hodon in mangtha kan nei ta a kan kholam pan chuan kan hole ta ani kan ho konga chuan khuwa kan pel fel deuh lok tia chuan kan ding le loka avot bok nen kalna tur ala hlasia tiril ru chung chuan siamanen chuan tlem kan han lem seka kallama kan kal tluan ain kan holam chu engwang nge ni te reng ni
ati ra tangin kan tluang lo riau maya lem sek pa a reilo te kan han chol nu chuan kan chuak le ngal maya darkar engemaw zat kan kal nu po chuan kan la thleng thui viau lo hle a thian pasiam bula chuan zunram thiar pa in chaw le lokang miang katia thian pasiam po chuan alo du ril ru ve ang reng boka apoi hlei nem ati ve mai awang chuan zunram thiar pa chuan kan han chaw le ta a kan kal na kong chu kan la hriat lo em awang chuan khoilai hmun nge kan chol na po chu kan hre chuang lova ngodur khup kara kham theng reng deuh omna bula hian kan lo chawl reng hi alo ni a zial te zuk pa a kuwa thial nuap nuap pa a kan thut chol lai chuan kan omna ko pang chak lama chuan eng thom nge ti po hriat lo chu aron ri hum maya chu vele thian pasiam anen chuan rang zet mai hian tunang zan zana eng thil nge ni tangai ti pa in kan han ngai thla chianga ko pang chak lama tang chuan lung lian zet ron lumri ni mai hian kan thria a in thiar fi hlim tum chuan kan tlan cherang kher mai ma se kan ri hriat lungron lumri nia kan hriat chu aron lum thleng thei re lo maya eng thom nge ni ngai ti pa in thian pasiam anen chuan kan meng shuwa kan omna hmun chu apil ril reuh em awang le thil ron thlen dan vel atang chuan ka ngai chu a thawak lowa ma se eng he huwa kalangai du chuang lem lowa thian pasiam a mel chu ka va ena alo hlau ruk mel khop mai keila chu lau tho mai la lau anga om chu ka tum lem lo thunga thian pasiam anen chuan kan omna hmun chu lai kan nei ang nen chuan kan han en kual china ka ding lama chuan ka han phei china ka pia lok kong thlang lam kham om ve deuna chuan thlan in phun hi alo om reng chu ni in ka va mu chia chu min thong ru kher mai chu vele ni china kan thil ton om dan nen khan ka suang tu chawa ka ngai chu a thata chia lova hilai mun hi asang ani nge hi tiril rupa in rang thei ang berin chuak watang khatia kanom na mun la chu avotina re rui boxi chuta le man mo zethian ka scooter chu kan tinung dona anung thei ta tat lo mai ama zongin a thatsia inga tinge tu na taka anor ti pa in khik nun ka tum thin ma se anwar thlat reng maya hlau ruk nak alain thian pasiam lo phei ron in chui khut chuan ka scooter khik lai chu thok le khata miron bo thut maya ka va phu chiang kher em ke chuan vin zethian mola phim khur da che min ti phu chiang lutuk ti pa chuan ka vin threpa chutia ka vin zo rual chuan kong chak lam atang chuan lungtum lian zet mai hi aron tla thum dot mai chu tlangwal thalaye ti lo chuan kan tre thut maya aya chiang chuan kan han phule zok mai ani kha thian pasiam a chuan lauril ru zet thian tinung wat te helai muni kan chu san watangai thil thleng dan hi ka ngai a thato lo riau mai atia keila chuan ka tum renga lom ala nung thei lo ani hi ti pa in kan thian dun chuan kan han in shok le hrep peka ka scooter chu voi enge mozat ka khik nuwa van nei thlak tak mai in aron nung thei ta hlo maya chu vele rang zet thian siama chuang vat ro kal nga lang katia siama po chu alo chuang ngal vata chutia chuak tura kan han in pei fel nu chuan scooter dar thalanga chuan thian pasiama mai chia lo lang ka va mu thut chu ka te thuta siama chuan phok zet thian enge aron tingal vata dar thalanga iron lang thut ani kha katia hlau ruk nak alain kan han nui le ria ti chuan kan om namun chu kan chua san ta a ma se enge mo hian min zui tlat nia hriat na kan neya chung rila hlo na chu kan nei ru tlat reng mai thian pasiama bula chuan ka soingam chia boxi lo chutia scooter khalpa a thil ka ngai tu de urun run lai chuan hlauril ru ang reng tak hian thian pa tuna khan ka hnunga miron khoi anom ka chiang lutuk aron ti mai chu ring zet thian enga ti pa chuan ka scooter chu ka phi dor maya
kan tu lo hlo man mo ruk nak ala in kong chilai kan thleng chuni in atlan chakle lei thei si lo na le scooter khal chu a in chaw pol tlat to si chulai ruam thim lai chu tlan pel thuai ka wacha kher em tlangwal pahni in phure ti lo chuan kan thil ton wang chuan kan in ko deuh cha thi ani ber mai thil mu em kan nei chuang lo ma se boruak lama min ti buai tu kha chu an om chiang ani chuta le ka scooter khat lai chu thil ri deuh phur ang mai hian voi le khata asak ta tung maya he siama kan varit ta ve inge om zia katia siama la chu alo tong thangam to lo chu ni in inge mo in alo ti buai ni ngei turani anua soile dan chuan anunga chuang an om ve ni in na ria a chet po alo che thangam meu lo hi alo nia ka hnung lam kha a hik veka akha to kin enge mu khan mi ron khoile thina ka hoile ngam to box si lo keima ringot ni lo kha chu I phur tel chiang ani ati ve boka thui ve ang reng kan tlan le nu kan boruak chu are len don ta mo ti nuwa ka scooter khalai chuan thil enge mo chil nei ang mai hian aron sot kang dor maya thian pasia ma chuan rang je thian enge kan chil aron tingal wata ka scooter khalai chu kan ti dinga enge kan sut ti in kan han en kual china engma mu tura chu a om der si lo chu ta le lo lam ai ma chuan thinri ma chuan min phuar ma to zoka min ti buai tu chu ka chau ta maya enge idu engwangin nge min ti buai reng khonge iom ti pa in thinrim lung oi lo zet chuan kan au kual ta a thian pasia ma po chu alo thinrim ve tun to boka ma se eng em mu kan nei le chuang bok si lo are le tawang awang chuan ka scooter chu kan tinung le a kan kal le ta ani chutia kan kal zel nu chuan kho pakhat hi kan thleng ta hlo maya khuwa kan lu chia ti chuan kan thol huai ni ber hian kan thria chuta kan han chol zuaya thingpui dor pakhat an chung te jin lo ho tur nga khi an lo lameng ve hlo maya ta chuan kan han thu chol ve a thingpui te in pa a chol ha dam pa chuan kal konga kan thil ton le thil thleng dan vel chu kan han soya dor nei tu te chuan min ron chang ta wata thamasa lokhan in chol na kha ma khan drugs addict pakhat adam lai po a khotlang ta na nok sak ve deuh mai khotlang a fi hlim ri thei thila in mang an ti ang chi hi a accident a ti in bol zui ti pa deuh chuan an han soya thom engemo an hriat fo awang hian helai konga kal thin ho pon zan lama kal lo sham dan hi an zonga lom an ti tamaya thian pasia manen chuan inen pa in chu nge chu ani don chu kan ti ta a la hlau tho mai la kan thol ta huwa ya thingpui dor atang chuan kan chuaka abak kan ho kong dunga chuan eng em kan tok zui ta lem lo ani tluang dewa kan kal chuan khowar tira thleng thei tur kha jingdar sari le achan ve vela kan thleng thei ta hra mani